Isua nen voin zir lai ngai thatu zong te in zawa in chu bai le vekule voina kan ngai thak tur thupui chu rawngbawltu in pomro ti ani don ani sam number sumli pali changria ta chuan nileng in pathian kan chuanga iming chu kumkhoin kan fakbokang atini pathian chu mi ngai san phut vak mi ani lowa chu wangin leka thiam sang ini lo mai theya trong dang po thiam inei lo ani mai theye mi ngaya chuani lo tlom viau poni thei ma se Christian thatak mi in petak te hi lalpana rawngbawltu tan amang mai thinani kan tun lai khowela chuan rawngbawla chuak thin pathian le kabu te sem thin chong hei trong trai na po thanem ngai taka tel thin an tam khop mai social tu la antamin nal tak le thiam taka tu soi thin pon tamta ma se chung ho chu an thu post du dana te comment an pek du dana tang te hian an rawngbawlh chan an tha chiang lo nianga ti thei ania an status te chu khovel mi te status manang tho an mangani thu i soi thiam lo ani theie talen nei lo riawin in thia poni thei ma se mi tu point pathian rawngbawltu a in pom to chuan anun auluka khovel mi te di dan le nun dan pi lama chunglam du danin film khur takin nun amang ta thinani achunga har satna alo thlengani pon pathian rawngbawltu ani wanga setana baina ani ti hrathiama chel takin ama chon thei thinani ngai thatu du tak engang mi ange iloin ngai vele tuna tang chuan pathian rawngbawltu ini ti loin pomla van nun chu hele ange hian item donani Isua nen voin zir lai lo ngai thatu zong te in zawa in hman nuam ni le nuam vek ule